Vawiin ni thlenga min hruai khawmtu kan Pathian hi min awm rawh se. Amen. Vawiin ni chu tawi tein sawi kan tum dawn a nia. Pathian chu thianghlim i ngaithla u. Johana, Johana bung 21 chang 15 atangin Tin tukṭhuan an ei zawhin Isua'n Simon Petera hnenah chuan, Simon, Johana fapa, hengte ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em? a ti a. Ani chuan a hnenah, Aw Lalpa, ka ngaina che tih i hria e, a ti a. Ani chuan a hnenah, Ka beram lo te chawm rawh, a ti a. Tin, a vawi hnihnaah a hnenah, Simon, Johana fapa, nangin kei mi hmangaih em? a ti leh a. Ani chuan a hnenah, Aw Lalpa, ka ngaina che tih i hria e, a ti leh a. Ani chuan a hnenah, Ka beram te enkawl rawh, a ti a. Tin, a vawi thumnaah chuan a hnenah, Simon, Johana fapa, nangin kei mi ngei ngai em? a ti a. Tin, a vawi thumnaah, Nangin mi ngei ngai em? a hnena a tih avang chuan Petera a lung ngai a. A hnenah, Lalpa, engkim i hria a, ka ngaina che tih i hria e, a ti a. Isuan hnenah ka beram te chawm rawh, tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che. I naupan lai khan i taiah i inhreng a, i duhna apiangah i kal thin a, nimahsela i upat hunah i kut te i phar ang a, midangin an hriat sak ang che a, I duh lohna lamah an kai ang che, a ti a. Chung thu chu engtizia a thiin nge Pathian a chawimawi ang tih hriattir nan a sawi a ni. Tin, chu chu a sawi zawhin a hnenah mi zui rawh, a ti a. Thu thianghlim kan chhiar tak te Lalpan kan za tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Vawiin nia kan thupui tur atana ka rawn thlan chu heng zawng zawng ai hian mi hmangaih zawk em tih hi a ni ang. He thu hi kan ngaithla fo thin ang a. Kan hre fo thin tawhin ka ring a. Isua Krista thia a thawh leh hnu khan a zirtirte hnenah a va inlar a. A zirtirte chu mi pasarih an ni a, 12 te khan an zui a. Nimahsela, Isua Krista chu a thih tak avang khan a thih dawn zanah te pawh khan hmun dang dangah an tlan khat a ni a. A zirtir mi pasarih chu an inthurual a, an zuia ber awm ta lo chu, an zirtirtu ber awm ta lo chu an inlungrual a, an inkokhawm a, an thil tih ngai bawk kha. Ti leh turin an hmu ngaiah an kir leh dial a ni. Sangha manin lawngah chuan zan khawtlip varin sangha man turin len an lo deng a, nimahsela pakhat mah an man lo a ni. Sangha man thiam em em thin mi pasarih an inpun khawm a, an inphu rual a, lawng an la leh a, chutah chuan len dengin zan khuain an va deng a, pakhat mah an man lo a ni. A ziaktu hian a ziak awm ang lo em em ka ti. Veikhat ṭham chauh an man a te chu han ti ve se la, a mawi ve deuh tur a ni a. A chhan chu kum leh khua an hnathawh a lo ni a. Sangha fuan khawmna awm khawmna tur hmun an bai hatin an hre vek ang. Sangha chi awmna tur hmun pawh a tui luan dan zir khan an bai hatin an hre vek ang. Nimahsela chu zanah chuan engmah an man lo a, hlawhchhamin kut beng an awm a ni. An mang an em em lai chuan Isua Krista chu an hnenah a rawn inlar a, an ti a ni. Chutah chuan a zirtirte tun hma lo zui thin Petera phei chuan, Aw Lalpa, i thihna apiangah ka thi ang, titupa khan. A thiante chu len denpuiin hna a lo thawhpui leh a. Isua khan an hnathawk lai chu a va hmu a, a va luh chilh a, He hmunah hian enge in tih a? Nangin kei hi mi hmangaih lo an ni, a va ti chat mai. Isua khan a zirtirte hi thu zawh a nei tlem hle mai a. A zirtirte kha chuan thu hi an zawt nasa em em mai a. Vanramah chuan enge awm an ti a, tunge ropui ber ang an ti a. Vanram chanchin an hriat duh zawng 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 te, an thu hriat thiam loh te kha an zawt nasa hle mai a. Isua hian zawhna hi a zirtirte hnenah hian a zawt tlem tlem hle a ni. A zawh pakhat chu enge kan tih chuan mi in tu nge ka nih an tih tih kha a zawt a. Chumi hnu leh chuan hei hi a zawhna rawn chhun leh pakhat chu a ni a. Enge kan tih chuan heng zawng zawng ai hian nangni hian min hmangaih lo an ni a ti a, an hnathawhna hmunah chuan a va din chilh a, hmaichhanah a zawt ngat mai. Vawinia hian Isua Krista hi kan hnathawhna hmunah hian Rawn ding chhuak ta luak mai se lo. Ka thu hretu atan ka duh che a ni. Kum hei leh chen hi ka lo zirtir tawh che a ni. Kum hei leh chen hi ka zuitu Kristian in ti a. Chuvang chuan tunah chuan ka tan hian rawngbawlin chhuak ve tawh rawh le. Heng zawng zawng hi kalsan la. Ka rawngbawlna atan ke pen chhuak ve tawh rawh le. Heng zawng zawng hi kalsan ngamin, kalsan ngam khawpin min hmangaih ang tiin min rawn zawt ta chat sela engtin nge ka chhan ang le? Lalpa ngawi rawh a, ka hla in call tam si lo a, kan ti nuah nuah mai lo maw? Ka fate an la sen si a, kan ti ang a, ka chak si lo, tawngkam pawh ka thiam si lo ang a ti a. Chhuan lam siam tur chu kan ngah viau mai thei. Petera pawh hian keimahni ang bawk khan A biak kha Isua Krista rilru zawng zawng hre chhuak vek tu a ni tih a hre si a. Chhuan lam siama dawt han sawi kha chu a hreh ve bawk si aniang. Hei zawng zawng ai hian min hmang em? a ti a. Lalpa ka ngaina che tih i hria e a ti ngam ve tawk a ni. A zirtir Te zinga mi pa huaisen ber a ni a, Petera hi. Luka bung 18 kan en chuan a zirtirte nen Isua kha an awm khawm laiin tlangval hausa tak mai pakhat hi a lo kal a. Isua Krista hnenah zirtirtu tha vanram Chatuan nun ka neih theih nan enge ka tih tul min hrilh rawh le a rawn ti a, chu tlangval chuan Pu Lalngaihawma dan takin hmui kur tai thinlung vei hlauh khan a rawn zawt a. Isua khan dan thu in nei ni lo, ru suh, ut suh, mi lem be suh tih zawng zawng kha va zawm ta che a ti a. Chu tlangval chuan ka nausen te ata chu zawng zawng chu vawiin thleng hian pakhat mah ngaih lovin ka ti vek a ni. A huai ve khawp mai. A ti thei hle a ni. Dan zawng zawng kha a zawm vek thei. Nimahsela kha pa nunah khan nun ruak a la awm tlat. Vanram kai theih tur khawpin a la fel lo tih kha a inhre tlat. Chuvang chuan chatuan nun engtin nge ka nei thei ang min kawm rawh ka ti ngat a. Mi hausa a ni tih kha Isua'n a hriat avangin i neih zawng zawng kha va hral la. Chu i sum lo lut zawng zawng chu mi rethei hnenah pe la, mi rawn zui ang che. Chu tlangval chu lungawi lo takin, lunghnur takin a kal kiang ta a ni tih kan hmu a. Chu veleh chuan mipui zawng zawng khan mak an ti khawp mai a, chu hausakna chuan vanram a thlentir thei dawn ta lo cheu a ni maw? An ti a. Isua'n mi hausa sabengtung ai, mi hausa vanrama a luh laiin sabengtung hriau benga a luh thu pawh a ni zawk e. Tiin thu a lo sawi a. Tun hma chuan hausakna te khan, an felna te khan vanram kaitir thei turin an lo ngai ni awm tak a ni. Nimahsela, vanram kai thei tur hian nangni mihring thil ti theihna pakhat mah a tel lo va, Pathian chauh lo chuan, Pathian thil tih theihna chauh lo chuan vanram kai theih a ni lo tih zia kha Isua'n a lo zirtir ve leh khan Petera khan a chang kha inchhiar thlak chuan Petera ber khan chu Lalpa a ti. Kan in leh kan lo zawng zawng pawh kalsanin kan zui si che a, vanram chu kan ta tur a ni ang maw a ti. Luka bung 18 kha chang 28 atanga an chhiar thla lo maw? Kha mi hausa tlangval kha Isua'n a hauh ve leh khan i nei zawng zawng va hralh a ni zui rawh. A tih hnu khan Petera chuan vanram chang thei tawh turin an ngai a ni. Ani kha chuan Isua Krista kohna kha a dawng a ni. A sangha hmang lai kha tirah mi zui rawh. Tun atang chuan sangha i man tawh lo ang a, tuna chinah chuan mihring i man tawh ang, a ti a. Isua Krista chu rinna nenin a zui ve a ni. A nupui fanau te a kalsan ve a, a lawng te, a len te, a in enzawmna thin, a phauh te zawng zawng kha a bansan ve vek a ni. A hnathawhna hmun pawh kha min an chhuhsak leh dawn chu. Chungtiang chuan Isua Krista chuan a tawng tak avang chuan Petera chuan vanram kai thei tawh tur angin a inngai ta mai a ni. Lalpa in leh lo tlansan in an zui ta si a, keimahni tan a ni ang maw vanram chu a ti a. Nimahsela Isua khan kan chhiat hmang leh tawh ang. Petera'n, Ngai teh, keinin kan in leh lo kalsanin kan zui ta che si a, a ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tu pawh Pathian ram avanga in emaw, nupui emaw, unaute emaw, nu leh pa te emaw, fa te emaw kalsan tawh phawt chu, Tun dam chhung la la hian an aia tam zawk hmu lo tur tumah an awm lo. Hun lo la thleng tura chatuana nun a nei a ti. Petera khan vanram kai thei turin a inngai a. Isua Krista khan Isua Krista zui dan awmzia a lo hrilh. An in emaw, an fate emaw, an nupui pasal te emaw, an neih zawng zawng emaw kalsan a, ka ram zauna atana thawktu zawng zawng chuan tuna pang hian tak takin an hmu let ang a, vana chatuan nunna nen an hmu dawn a ni tih kha chiang takin Isua'n a lo hrilh hre nghak a ni. Chumi zawh veleh chuan Isua'n eng nge a sawi chhunzawm kan tih chuan, Kei ngei pawh hi nakin lawkah chuan hmelhma ho an rawn kal ang a, min rawn man ang a, min ti duh dah ang a, min hrem ang a, min ti hlum dawn a ni. Kraws lerah khian kheng behin ka awm ang a, nimahsela ni thum nia ka lo tho leh ang. Isua Krista zui tur chuan kan neih zawng zawng kan kalsan a, keimahni ngei pawh hi kan inphatsan a tul zia kha Isua Krista in amah ngeiin a tawng dawn a ni tih kha a zirtir chhunzawm nghal a ni. A vana ropuina zawng zawng kha kalsanin he khawvela tih duh dahna leh harsatna kha nang leh ke chhandamna atan khan a rawn tuar thur zia kha a zirtir nghal. Isua Krista hnung zui tur leh vanram nun, vanrama ro tam tak chang tur chuan he khawvela thil zawng zawng kha kan tlansan ngam kha Pathian in phut. Vawinia hian kan Pathian hmangaihna level hi han inzawt ta ila, engtin nge kan chhan ang? Pathian hian a hmasa ber nih hi a duh a. Vawinia pawh Sunday ah chawlhkar ni hmasa berah amah biak nan kan inkhawm a. Pathian ni a ni a, a hmasa ber ka chu a ni. Pathian chu i sum lo pung hmasa ber zawng zawng te nen chawi mawi rawh a ti a, a hmasa ber a haw a. Fatir lan a dil a. Kan hmunah hian a hmasa ber, he khawvela thil zawng zawng te aia hmasa ber a hmangaih, hmangaih ber ni hi ka duh tlat a ni. In nupui te tlansan ro, in pasal te tlansan ro ka tihna a ni lo nia. Isua Krista nung zuitu leh chatuan nun chang tur chuan amah hi kan nunah a hmasa ber a, kan hmangaih ber a nih hi a phut tlat a ni. Kristian nun hi hlawkna leh malsawmna ang hliin kan sawi thin a, kan ngaithla tam hle mai a. Isua Krista zuina tak tak chu maw channa. Miin ka hnung zui a duh chuan ama hrehawm pawisa lovin nitin a cross puin mi zui rawh se. Isua Krista hi kan nei zawng zawng hi dah thain, chang ngamin, hnawl ngamin, a hmasa berah hian kan dah ngam em tih hi vawiin hian a hmasa berah han inzawt chhin teh ang. Petera hian tunah hian hmaichhanah min rawn dingchilh ngat sela, Tuna thil nei zawng zawng hi kalsanin ka rawn haw turin i chhuak ngam em? Chuti khawp chuan min hmangaih em? tiin min zawt ta sela, engtin nge kan chhan ang? He khawvel thil ui leh khek khal phalh loh kan la neih chhung zawng hi chuan Isua Krista hi kan la zui tak tak mai. Krista vanga chan ngam tih hla te kan en. Tunah hian Krista avang hian enge i chan ve ngam ang? He. Heng tiang ang dinhmun hi lo tawng ta thut la, lo hmachhawn ta thut la. Isua hnung zui leh khawvel thil thlan tur han tawng ta thut la. Isua rawngbâwl tur leh khawvel thil lama nawmsakna tur hmun pahnih a rualin i hmaah khan lo awm ta thut se la. Enge i thlan zawk ang? Heng ho chu evangelist te, pastor te tih tur alawm kan ti mai thei a ni. Isua Krista chuan vana ropuina zawng zawng te kalsanin nang leh ke tan a nunna min lo hlan a ni. Pathian hming fak nung rawh se. Chu ngei ngei chu a hniak hnung zui ve turin vawinia hian min zawt a ni. Nitin hian chung tiang ang duh thlanna tur thil chu kan tawng reng thin a ni. Fiah takin a lang lo mai thei a, nimahsela, Chung tiang ang thil thlan tur pahnih chu nitin i tawng reng thin a ni. Isua Krista chuan a hmangaihna thisen chuan a au reng che a, a tana rinawm tur leh A tan thawk turin i theihna hmun apiangah a chanchin tha hria. Amah ringtu kan ni ang a, he khawvel eng kan ni ang a, he khawvel chi kan ni ang a, eng chhuak turin nitinin min duh a ni. Nimahsela, enna tur hunah thin kan thlang zawk thin a, tlansan kan thlang zawk thin a ni. Min ti thang mawh tu hmana kan sawi kha. Krista hnung zuina, Krista anna kawngah kan than mawh bawk. Kan puitlin thei lohna chhan Pathian thil tih theihna keimahni ah hian a lang tak tak thei lohna chhan chu keimahni hian ui kan nei tlat. Thlah phal loh kan nei tlat a ni. Krista aia hlimpui zawk kan nei tam lutuk. Pathian biakbuk thianghlima kal aia nuam tih zawk kan ngah lutuk. Kan pui tlat a, kan thlah phal lo a ni. Zu in te a tha lo tih kan hria, doctor te pawn an sawi fo thin a ni. Nimahsela a thumna te kha kan ui tlat ang, kan tha phawt phawt lo a ni. Khaini pawh ni sela maw a alna te kha kan ngai veng veng mai a. Zu ka sawi chuan zu in lo in tam si a. Khaini kha kan sawi a, in fiah uar lo mai. Chung chu thil khawih theih substance an ti maw? Thil hmuh theih, khawih theih, feel theih thil a ni a. Thlarau khawvelah phei chuan maw? a tam lutuk. Thlarau lam thil ai tisa thil lam kan ngainatna hi Isua Krista khan tlansan turin Thlarau nun thar a inthuam turin min ngen a. Amah aia rinchhan zawk kan nei lo. Amah aia kan hmangaih zawk zawng zawng nimahsela a ram kan luh theihna tura min daltu zawng zawng kha tlansan vek turin Venia hian kan insawm dawn a ni. Tunah hian thil nichina kan sawi ang chi te kha i tih leh dawn hunah khan nangmah kha he inzawhna hi inzawm hmat rawh i sawtpui viau ang. Hei zawng zawng ai hian kei mi hmangaih lo an ni tiin Lalpan mi zawk a ni tih kha nangmah khan an inzawm. Kha chu. He chatuan nun min hruai thleng thei lotu, min tihrehawm leh thintu kan nun khawvel ngainatna kan ui kan phal lo, kan pawt bet tlat, kan pawm bet tlat thin hi Krista rawngbawlna kawnga rah chhuah min ti rah chhuah tir thei lotu a ni a. Chu avang chuan kan puitling thei lo va, kan thang thei bawk lo va, a ngaiah hian tui lai rapin kan awm reng thin a ni. Krista hnungzuitu tur te chuan chung zawng zawng chu a phatsan a, chung zawng zawng chu a bansan ngam lo, a kalsan ngam lo a ni a ti. Kristian nun hi kalsan nun a ni a. Nupui pasal inneih thuah pawh mipa in nupui a neih chuan a nu leh pa a kalsan ang a, a nupui nen chuan pum khatah an lo insiam ang a ti a. A kalsan tu chu enge an sawi tak ang aw? Tlangval a nihna zawng zawng kha a kalsan ang a. Chu veleh chauh chuan nupa an insiam thei. Chutiang ang chiah chuan keini pawh Pathian nen pumkhat a insiam tur chuan he khawvel thil kan ngaihna thin, kan lungawipui, kan hlimpui zawng zawng hi kan kalsan a, chu zawng zawng ai amah chu kan hmangaih zawk a, amah chu kan thlan zawk a, Pathianin a phut a ni. Chutiang ang thil chu nitinin i tawng thin ang. Vawiin nia i lo tawng a nih chuan inzawt la, Lalpan heng zawng zawng ai hian min hmangaih lo an ni a tih kha. Lalpa hi kan thlang zawk ang, Lalpa hi hmangaih zawk tu nih kan tum teh ang tiin ṭan i la ṭheuh ang u. Chu ṭan tur chuan ṭanpuina dilin i ṭawngṭai ṭhin ang u. Chutichuan he khawvel tisa thil te hi kan dah ṭha thei ang a, kan hmu chhuak thei ang a, chutiang chuan a duh ang taka siam puitlin a.